don't care at all. I am lost. An plan dot lia chuan kalin bank chunga chuan chilai an kap chiama an mission te chu aring thayang bera lo au turin an tibok an thom chu sia in pon lama inkul police le special unit te chu an mang ang hle Inspector Raquel chuan professor chu phone vatin engthil nge thleng ti na zota professor chuan kan silai thatle thatlo test nan kan kap chin ani kha ti na changa an tumber chu police lamin force rontir lu le an tum chuan ral thuam an nei thave tok ti le an mission te chu silai nen an veng ne hle ani ti riat tir ani professor le Raquel te chu in be chhun zom zelin inspector chuan in mission te chu amal malin andam ki mani ti proof na video ti chuak tura ti in phone chu ada Raquel chuan police kema om midang chu chhuat tir vekin angel nen chuan afalin anin bia a hetia ati chan chu an che dan tur an lo hriat lok zel wangin midang chu aring zo to lo ani angel nen chuan beng rok an kalpui ma a beng rok tu te chet na an hriat bel le a beng an rok ma loka an dam doi le na records atang chuan an chui chuak ani Raquel chuan angel chu an dam doi le na hmuna chuan kaltura ti in an thil hriat te chu midang hril lo turin a cha bok angel atarmita an phum microphone atanga an tong lo hreneng tu professor chuan uluk takin alo ngai thla a hemi nu hian Raquel chuan professor chu mobile phone a callin in hmu puya asoma aril ruha na tebun ruana tur thian tha amamo ani inspector le professor hi bara intongin atu zela thian thatak an lo ni ta ani kha Raquel hian mipa ngai fel tak aming salva anga khan alangai reng bok anin biak zo nu chuan inspector chu an mission te andam ki mem an risel tha MT fia tur chuan Royal Mint chunga chuan professor rem ti na angin aluta in chunga chuan police lamin an mi hriat chuato Berlin Tokyo le Rio te ti lo chuan maikor an vuwa veka Raquel an handap chuan microphone alo paya Berlin chuan lak sakin Rio chu ti cheturin apea he microphone a hian Rio en tur video arukin an lo daru reng ani hei hi Rio nu le paten an fapa in pemei tura an tina video clips ni in police lamin an omna chin an hriat theina tur device ani telbok Raquel ma chuan an mission te chu amal malin an lo kala inspector chuan an dam that le that lo te lo zotin alo endik vela a endik zo chuan Raquel chu dingin ngun takin in chunga thom om chu angai thla a poisa an print thom te chu hria in angai tuana an tan chuan hun apoimo hle ani ti a hrethiama professorin aron biak waldan zong zong le an silai ka chiamte heng zong zong hi poisa tamjok print na hun an nei bel theina na police an chei boina mai mei ani ti a hrethiama angel chuan professor salva tia hriat le inspector te in muchin chu hria in professor chu beng rok kai hnoi thila chuan a tel ve aringa a ho chu zui ruin a chen ni na chuan avaluta professor chuan theitui zuar thin mai ani thu alo hrila a chua ma chuan a fingerprint hriat theinan a fian man lai chu alak ruk saka angel chu forensic department lama akal ngala pon lama tanga lo puitu professorin a khoi ngei motor a fingerprint atanga ID an hriat theilo chu fingerprint chu fiana fingerprint nen chuan a in milem ti a test tir ngala fiana lakna le anei tu hi a soi chuak ran lo forensic department a officer hi inspector Raquel Pasal Hlui Alberto ani hemi nu hian angel chu inspectorin atir na mun damdoi dora chuan kalin beng rok tu ten an damdoi leina receipt chu avadila ma se anthil tum zong zong aru ka lo ngai thlatu professor chuan local khalin damdoi leina record book chu alo lak sakman veka angel chuan ranglu tukin Raquel chu chanchina hril ngala inspector chuan mak ati khop mai a chan chu damdoi dor chungchang hi a partner angel nen chi an soidun wang ani
Inspector chuan Angel chu a ring hlel ta rum mai le heti lai hian Royal Mint chunga chuan an poisa ruk chua tur chu an lo print chara bank rok tu te chuan an chuana tur lei an ver thlen chuan an lom hle a an zaya an lam na samai Inspector le Angel te kema anin mule chuan Raquel chuan thil thlen dan a hriat thiam lo thu a hrila kan pani chia kan thil hriat ani si a damdoi leina records kha nangma ti chiat ani lo chuan tunge niang atia Angel chuan engwanga keima min ring hlel ngot nge ini bara imi mu thin pa po kha ani thei a chena huna ka wakala abung roda te so puanin a khu thupa arin hlel omasin kan kem chunga ngei po hian aron lu kha alo ti ve boka anin nial boy na samai Reife anin nial nu chuan Angel chu a tho pui thei to lo tur thu Raquel chuan a hrilta a hemi nu hian Raquelin alo som to angin professor chu salwa ang chuan bara chuan awa mule a Raquel chuan Angel thu soi chu adik le dik lo fianan professor chu silaya tinin I chen na hmuna min throi ro atia Raquel chuan professor chu a chen nei na chuan a in throi tira abung ruwa puana a khu te chu hongin rin hlel na tur thileng ma apulo professor chuan thei tui zuar tu ani thu a hril Raquel chuan alo ngei nat ve man em a thian thatak chutia a ring hlel mai chu a in thiam lo hle a professor chu ami padu zong tak alo ni bok nen hemi zan hian an mudun nge ani hetia hlim taka an omdun lai hian Angel chu Raquel chunga chuan a thin rim hle a rui chunga motor chak taka a khal lai chuan forensic lam chuan Angel chu ron bia in fiana fingerprint le motora fingerprint te chu a in mil ti an ron hril tamai chu vele Raquel hena chuan salwa chu bank rokna a pon lama lo pui tu ani ti phone a hril atuma phone ala thei box si lo a khal chak bok nen a accident pha ta ani bank chunga po boina chuak leiver tu te chuan an lo plan lok angin an mani veng tu Oslo chu an vothua heti la hian building chung lo ending ber tu professor chu biak tu rom tlat lo inspector bula aom dai wang ani Oslo an vuak thluk nu chuan banga puak thei thil beng rok tu ten an kam chu ti puakin mi som paruk an tlan chuaka an thom thria pon lama police te chu chevatin ron tlan chuak te chu an lo boi soma police te chuan chu rem changa la in luan tum ngal mai beng rok tu ten chuan anin kap na sa hle reife anin ka nu chuan beng rok tu te chuan bang chu an ti phui le thei trama an mission tlan chuak ta ten an vuak thluk Oslo po angai tom hle medical team chuan Angel chu kongpuya thi chongin an va bua anun na an chan thei ram ma se an konsia sa umin athil hriat te chu asoi man talo ani an mission ron tlan chuak ta te chu uluk takin police te chuan in chung lama thil thleng chu an lo zota an ni chuan lein lei tir thu thrilin silai thatak tak le puak thei thil tam tak an kol thu an soi bok inspector teina chuan professor le Raquel te chu in muin chote anei duna an pani chuan thian tha satli amai an ni to lo anom dun lai chuan inspector chuan beng rok tu te an chuina lam thil hriat chu anei thuta
an damdawi leina hmun kha khawlian vak lo niin chulai hnaiah chuan beng rokna an kalpui hma hian an chen a ringa phone atang chuan kem lam chu bia in a chui tir ngal ani police le special agent lam chuan beng rok tu te chen na thit chu inspector soyang nge in damdoi dor atang chuan an chui chuak ta a Raquel chu phone in an ron thil le ngal Raquel chu anom sam lo deuh awangin professor chu a kar chuan a in throi tira a hmun an vatlen chuan professor chu a nervous le a chan chu beng rokna an kalpui hma a thian te pariat nen thlanga zet an lo chen na in engkim an ruah man na hmun ngei kha ni sia police le forensic mi te an lu chuan in chung chu uluk takin an endika room pakhata chuan an thil plan na timetable thalak le map tam tham tak chu banga alo in tar tuara inspector chuan an thil tum zong zong kan nei ta e atia I don't care at all. I am lost. I don't care at all. Lost my time, my life is going.